Meiche pakhat interview lai TV a lo langin. Henu hi kumkalta maya festival laia clownin mi a thavak tuma damchuak chun ane. Damchuak chun ni ma se ani poin a maya se rap plak tak nei pain a mel atang ringot chuan tunge ani ti po riat a har sa le. Hetiang mel put ai chuan khati hun lai khan lo thizo kila a thamai tur ati ve hial ane. Interview tu Monica chuan tual that tu kha clown nge ani ti fin fian na tur engma a om lo a chan chu a ruang an en fia don khan ruang dana a lo om to lo ati ma se chu nu ero chuan clown nge kha ani ti ka hria a chan chu a ruang kha ke ma nge in chiang takin ka mu a ron ti ma se ani na taka chuan tual that tu kha ala dam reng ani tuna an interview lai ngay po hi TV a alo en vereng ane. TV chu ti chezu yin a clown thuam chu in belin poi khoi turin a in buat sai. Interview an zo chuan Monica chu a bialpa nen an in bia. Mei chia chu mel chia ati thu rilin ani ang khan om veta hila mani ka in ti hlum du hialang ati. An thu soi zong zong te chu khanu khan lo ria yin reivak lo nuwa. Monica chu aram beizui. Amit mu pahni chu kher chua sakin athat zui ta ane. Monica thi nu chuan chu nu chu nui zui chiamin a hlim hle ni in alang. Zan laya kongpuya chuan mei chelo zet pahni party na atanga homek an lo lang. An ni hi tara le don te ni in don chu arui he ni in alang. Tara chuan arui em awangin don chu motor khal arem tilo an panhi chuan anin hial zui Tara chuan an pia loka an lampana clown lokal amu bek lian tak adara chuan abat bok bek chunga chuan a hriam hrei ada ani Tara in clown no mu chuan thil diklo om hian a hria ma se donero a hlim hle a clown chu fiam zuin Tara hian in number adu ania helama ron phevero ti in ako clown chuan a light chu ron tiengin a bo zui mal don te thian dun po an pia loka pizza dora chuan an kal an ti lai chuan an bul loka clown po kha aron thuve Tara chu lo enin thinrim mel tak hian aka chu angin aron chet khum ma se Tara heroin engfaka angai lo don chu biain kan kalngha langai ati don heroin clown chu havapan nain amala chuan thuin tha alak pui Tara chuan midang te fiam thu nana manglo turin ati waiter chu ron kalin clown chu enge I order don tin azot ma se clown ero engma seilova ding zuin zungbun chu lain don te thutna chuan avapei Tara ma chuan thingthin zungbun chu bun tir atum atir chuan Tara chu azak deu ma se don a phure ma wang chuan akut chu lason du bik lovin zungbun chu abun clown chu lom thu a hrilbo clown po thosui ve in restroom apan waiter chuan until order chu ronte in clown khan ati boy chu wem ni ti in azot don chuan misual anilo alo de reivak lo nuwa clown chu waiter chuan dor atangin anor chuak a chan chu restroom a buaina siamin banga thila ziawang ane waiter chuan nathok pakhat chu restroom defy turin a hil Tara le don te po thila nei zo chuan an chuak Tara chuan clown khan restroom a chuan engthil nge ati sual ni aron ti don heroin ngai saklo di hriat takhian anui thung an motor om na an vatheng chuan a ke pakhat zok chu alo thep vek mai a spare la an keng silo Tara chuan a unau nu Victoria chu kholin an ni chu ron hruai turin ati Victoria lo thlen hun chu motor chunga tangin an ngak Tara chuan clown kha ani nge yang kan motor ke ti thep tu hi ati Lelama pizza dora clownin banga thila zia chu waiter chuan alo defy me Thimrim tak hian ka hna ni lo min thoti rawang hian bonus min pek nge anga yang ati ma se chang tu ero anei ran lo thil en fel tura a chua chuan an boss chu alo thi
A mel chu mayang mai hian alo in hnoi rang nuai mai. A bula chuan clown po kha alo om ve bok. Waiter chuan a hlau hlea tan chuang ha la tum. Ma se kong khar zong zong chu a in kal vek. Clown chuan ron manin a that zui ve ta ani. Tara te thian dun po motor chunga chuan an la om reng. Tara chu restroom manglok turin a chuak. Kong khar buloka chuan tu emo loading a mu. Vapan hain an restroom mantir lok turin a deal. Chupa chuan rem tiin a chunga chuan a hruailut. Hepa hi a ming chu Mike ani. Mike chuan he building hi kata ani lo. Thil engemo enfiatura ron kalkani. A chan chu sazu tu lai hian an pung nasa hea buaina min then thin ani tiin na soy. He building a hian tuma an cheng lo tiin a hilbok. Tara chu restroom om na chu ko muin na thok tur chuan a let san. Chu ti lai chuan donero kara lo omin radio angai tha. Niusa chuan pizza dora thok mi pahni clownin a tha thu le. Clown chuan thom na dum le var a hak thu an ron puang. Police ten an zong mek niin an soibok. Don chuan retsuak tudin a phone thalak chu aen. Thalak pui ngei chu clown an soi chu niin a ria. Kar kong khar chu loin hongin Tara chu alo lut niin angai. Don chuan news angai thak chu alo hil. Ma se alama hoi chuan Tara nilovin clown zok alo ni. Lelama Tara chu rumatang chuan aron chuak ve chia. In chu chuasan ngal mai lovin enge om ti riat tumin aen fia. Chuta mei chapakat anunga alo lang thutin a puchiang le. Chu nu chuan naudelem a pombok. Naudelem chu afanu ang mayin angai. Tara chuan chu nu chu apa ngai zan lo ti ria in chu chuasan tumin a kalsan. Kong khar om na a thlen chuan clown kha alo ding reng. Akuda chuan thisen akai nuaya. Don kha a that to ni ngein alang. Tara chu tlan cheng halin gareisa abiru. Clown chuan lo muin dimna tel mia lo chuan a ke tan sak tumin chemte chuan azai. Van nei thak takin Tara chu atal chok thei hlau. Pona chuan chua tumin kong khar apan. Ma se kong khar zong zong a in kalvek. Mike na thona in chung lama chuan a chaw. Ma se Mike chuan earphone vua hla angai thak avangin Tara mang angau thom chu a hre thei lo. Anunga tang chuan Tara poin thei tok chuin alo la au chun zom zel ani. Ma se Mike in aron hu main clown chuan ron man zui lein ni khor hello chuan a siam zui. Tara aron har chua le chuan chera phuar bein alo om. Asira chuan clown po om vein a man ruat chu ata thiam bok. Tara reilo te a chai boi nu chuan a pia loka puan zar chu a hlim. Don chu saruak deu thoin a let ling zonga khai kanin alo om. Tara in a mu chuan a chi ai na sa le. Clown chuan thir zai na mangin don chu a kap zon atangin a zai pel. Tara chuan thil tlenga mu chuan a hlau le. Don po chiang takin a thizui ta ani. Tara chu nasataka talin vanei thak takin atal chuak thei hlau. Clown chuan man tumin aron tlan. Ma se Tara chuan ron beizuin chuata chuan clown chu atlu. Tara chuan thingzei bung chuan vozuin clown chu athat man trek. Clown chuan silai ron lek chuakin Tara chu akap. Vanei thak takin akia afu hlau. Tara chu vapan nain alua chuan katumin atin. Ma se silai mu azo. Abeka chuan silai mudang lak tumin azong. Thila zon na chuan don mobile phone chu muin. Tara unau nu Victoria in ankar buloka aom to thu alo hilna message chu amu. Clown chuan message chu reply in Tara adam thalova in chunga hian lo lut meiro tiin athon. Silai mu chu thunzui lein Tara chu akaprum ta ane. Voi khat mai kap lovin silai mu azo thleng chuan Tara chu akap mol mai. Thil theng te chu mei chepakat khan alo thireng. Mike om na chuan vatan ngalin Mike chu police call turin ate. Mei chia kha tha ani tiin na hilbok. Ma se Mike eroin athu sei chu oilovin akalsan. Chong chunga chuan chawin a thian pa kho la tum.
Mase clown chuan lo muin tubau chuan alua achu. Mike chu chuada chuan tluin ni khorelo chuan a omzui. Mei chenu khan a fanu ang maya angay anautelem chu ruma a thengilti a ria. Ladura avakal chuan nautelem chu clownin chutsung chuan alopom. Alandana chuan nautelem chu tinat pallawang mayin aom. Chu nupo chu anu ni in alang. Clownen chuan in kwain nu faang may hi anni. Lelama Victoria chuan tara le don te chu alozong vemek. Basemana chuan don ruang raplak taka loin kai amu. Alau lea rang takin inchung lampan chuan atlan chaw. Mei chia natuara rak thom aria. Aunau nu tara ani ngay ringin alet. Mase tara alo nilo. Clownin alo man ve thaw mei chedang kliam tuarzok alo ni. Victoria chu mihmunatang chuan tlan chu atum. Mase kong karzong zong te chu ayin kalvek. Thom nodana chuan ayin thup. Clown chuan aron zong. Mase thom siayin room chu achuasan. Hepa hi Mike trempa ni in Mike trampui tura ronkal ane. Nung lamatangin clown chuan lo zuan tutin athat zuita ane. Chu hun chu rem changa lain Victoria chuan tlan chu atum. Mase clown chuan nung lamatanga ronman tutin afmai chu polithina tuam sakin nung lama chuan apot pehon hon mai. Victoria chuan polithin chu tichiain clown kia chuan pereka chunin atlan chenghal. Tara ruang chu chera avamu. Aril ru anahea. Aunau nu tara bula chuan thuin atap hom mai. Clown chu thom dim taka lo lutin. Victoria chu chen chuan aron lap chuai mai. Victoria natuara harakri chuan. Mike nikorhelova chu tiharin nung lamatang chuan clown chu aron vachuai. Nikorhelo chuan chuata atunghal. Clown chu that lovin room chu anchuasan. Achan chu clown ka aron har chuale anrin lovang ane. Mike chuan rang taka police call halin Victoria nen chuan pona chuatumin antan. Mase clown chu ron lang tutin Mike chu ron votluin athan zuibo. Victoria chuan amaya til engemo ron tein clown talboy lai chuan room chu achuasan khal. Garaysa chuan tan lutin achung lamatang chuan akal. Clown chuan lo luve tumin teitopin abay. Mase alut teilo. Motor chu chak taka ron khalin kong khar chu aron suchevek. Victoria po sutel vein chuata chuan tisen kai nuayin nikorhelovin alet. Reilote musica play nu chuan clown chu motora tanga ron chukin. Victoria mai vun chu aron ei. Police te po ron thlengzui ve ngalin clown chu ankuta impeturin ante. Mase clown chuan impetulovin alua chuan a inkap. Vanei tlak takin Victoria chu alo la thilo lau. Mase engma helovin mithi ang mayin amuthung. Clown ruang chu postmortem tura lak ni in daktorin anku na puana hlim chuan clown chu alo la thireng reng lo. Room chunga light chu ron pezok zokin clown chuan daktor chu bein athat zuita ane. Kumkhat nua chuan Victoria le achung te damdoina anlo lang. Reitak nikorhelova aom nua aron har chuak le ane. Damdoin chu achuasan teitoa, chu mai chu nilovin, atuk loka interview nei tur ani bok. Tuna chuan kan khethiam toang chu, movie tir lama TV interview kan mukha, Victoria hiniin, ani ngei po hian ama interview tu Monica athat ani ka. Ole, heta hian patuan chu atop zuita ane. Terrifier si patri kleng aoma, padang tepo minlo thiar sakzel turin kange na cheu.